Tunlai chu khawlum lai laiin ka hri tlang a, ih ka aw chhuak tha hlei thei lo khawp mai ngaihthlak a hreawm ti deuh pawhin awm mai thei a. Thenkhat chuan ka hri tlang aw hi a bedroom zawk in ti ve thung a, ngaihthlak a hreawm nge a bedroom zawk ni? Ngaihthlak a hreawm zawk in tih chuan rei lo te chawl lawk ila awm dam ila chuan kan chhiar zawm leh dawn nia a chhan chu ngaihnawm bawk sia ngaihnawm lo deuhin ka chhiar zo palh ang tih ka hlau ve deuh a ih in ngaihdan comment ah min lo hrilh dawn nia. Mario chu lo harh tawh a rin aina kang viau nain a taksa erawh a la hmang hlei thei lo va. Nimin lamah khan Russian ho bei an tawk a lo ni a, Liawm loh hlan an chang niin a lang bawk. An buai chhan tak erawh ka hre ve lo. Camilla in Mario chu buaipui deuh tawp a, a chet theih miau lo vangin chaw pawh a barh chawp a ngai a, a buaithlak rih dawn khawp mai. Hun a kal ve zel a, ka rin aidein kan nupa inkar pawh tha a, mahse Leo erawh inah a awm khat leh hle tawh a, zan rawn haw loh tawp chang te pawh a nei leh zeuh thin. Kan inkar erawh a tha pangai viau a, ka ngai em em a, ani pawhin min thlahlel ve riauin ka hre thin. Kar hnih zen zawn a liam leh der tawh a, Mario pawh a tha leh tawh nangin amahin engmah la ti thei lo va, Camilla in a buaipui deuh tawp. Leo chuan Mario chu a ngaihsak thu. Leo chuan Mario chu a ngaihtuah thu sawi ngai lo mahsela a ngaihtuah hle tih ka hria a, pawn lamah mi ro thap leh pawisak nei lo angin lang thin mahsela a chhungkua erawh a thlahthlam ngai hauh lo. Camila te inhualna pawh neih hleih theih a ni lo va, Mario that hun an nghak viau nain a mipa lam te an hmanhmawh tawh a, Mario chuan a tel lova inhualna neih chu pawi a tih loh vangin Camilla leh Jacob Anderson te inhualna chu naktuk tuk leh hian neih a ni dawn a, mahse mi tam tak erawh an sawm hran lo thung. Balcony ah chhuakin ni tla tur chu ka thlir reng a, Leo lo haw hun ka lo nghak a ni. Ni dangah chuan tun ang hunah hian a rawn haw ngai lo va, mahse rawn haw hma tur thu zing lamah khan a sawi a, chuvanga nghak ka ni. Elevator in hawng ri chu ka hria a, hmanhmawh zetin ka tlan lut a, Leo pawh ka hmuh hma hauh chuan ka rawn haw hma dawn i tih i van rawn haw tlai ka lo ti deuh hlak hlak a. Mahse elevator atanga lo chhuak ka hmuh rual chuan ka ding chat. Lalpa leh ka mu mang em ni? Chet mai na chang pawh ka hre lo. Ka lung a phu dawt dawt a, ka beng te chu chhet mup maiin ka hria. Melo ka ti sep ringawt, min lo nuih var var. A tak i ni em? Ka tih chuan buk nghat nghat pahin min rawn pan phei a. Ka mit ka khap fak fak hnu pawhin Melody chuan min la rawn pan hnai reng a, ka rei, ka mit vai mai mai chu ni lo tawp mai. Zonun a rawn ti chhuak ṭiau a, a aw te chu khur ve dar dar mai. Ring ngam chiah si lo, beisei ru zet chung chuan a lam chu ka pan phei ve chhat chhat a. Hmun leh hmunah kan indinchilh ta ran mai. Melody, ka tih leh lai chuan min lo kuah thlawp a, ka ngai lutuk che, a rawn ti chhuak tiau. Nghet zeta min kuahna chu nghet zetin ka lo kuah let ve a, ka hrawk a hnawhtu awm avang chuan ka tawng chhuak mai thei lo. I la dam hi ka lawm lutuk, rei tawk fang kan inkuah vawng vawng hnu chuan ka ti chhuak ve thei ta hram a, ka aw erawh a lawi rut mai. Inthlahlel leh inngai taka kan inkuah vawng vawng hnu chuan kan inla hrang ve ta hram a, kan kut erawh nghet lutukin kan la inchelh reng tho. Kan bul lawkah Leo lo ding ve reng ka hmuh chuan ka ṭah nuih deuh hak a. Ka lawm e aw, hmui phuna ka tih chuan a kiai sawk a, hmel pangai erawh a pu leh vat tho. Thutkhawmnaah chuan thuin kan titi luam a, Meloi chuan Mario enkawl tura lo kal a nih thu sawi a, engvang pawhin lo kal rawh se. Kan inhmu thei hrim hrim hi ka hlim a ni. Leo chuan min chhuahsan leh rih a, ka chunga thil tih te engti kawng mahin ka rul seng hauh lovang. Melody nen chuan insi rialin kan thu dun a, sawi tur kan ngah dun ngei mai. Thil tam tak min zawt a, Leo nen kan intawn dan leh kan inneih chhan te, ka tlan chhuah dan engkim a tir atanga tawp thlengin ka hrilh a, Leo nen kan inremsiamna pawh ka hrilh tel nghal vek bawk. Amah vanga pasal ka nei tih hriat chuan a inthiam lo hle a, hriawma ti lutuk chu a mittui a tla hial mai. Melody chu ka thiam dan ang tawk tawkin ka hnem a, Leo chu a ngaih ang em em a misual a nih loh thu te ka sawi ve luam a, Leo chanchin chu ka sawi chhunzawm mawlh mawlh. I duh em ni? tiin min zawt deuh hlawl a, I a mi? ka ti hlak ringawt. Melody chu a nui mai a. Mahse min ringhlel tih min melh danah chuan ka hre thei tho. Melody hmelah chuan hlauhna ni awm tak hi ka hmu thei a. Leo chu a hlau viau pawh ni mahna, nia, a awm ve tho mai. Leo hi mi hlauhawm tak a ni reng a ni. I duh loh chuan a that chu a lo ti ve mai bawk a, kei erawh ka awm a nuam chiah lo. Melody zawhna kha ai tiin ka chhang thei tlat lo a ni. Helai hmun atanga tlan chhuah hi i tum chhin tawh em? tiin Melody chuan min zawt thut a. Ka beisei loh lam thil dei ni vangin ka en deuh huau a. Ani pawhin ka chhanna beisei tih hriat takin min lo en ve ran bawk. Tlan chhuah maw? ka ti te te a, a lo bu nghat nghat. Tlan chuai vawi khat pawh ka la ngaihtuah chhin ngai lo, a tum pawh ka tum chhin lo bawk. Helai hmunah hian dam chhung awm i tum em ni? a ti a. Zawn chhuah che kha ka tum ber chu nia, ka lo ti hliai a. Anih chuan tlan chhuah chu i duh em? a ti leh. Chhan mai ka tum a, mahse ka chhang thei lo. Ruahmanna ka nei, tiin amah bawk chuan a rawn amah bawk chuan a rawn ti leh a, phur hmel fein min thut hnaih sauh sauh bawk. Kan hlawhtlin theih hlauh chuan kan ramah kan let leh thei anga chuan nun bul kan tan tha leh thei bawk anga a ti siam siam a, tlan chhuah maw ka lo ti leh. Melody chuan a lu buk deuh nghat nghat. Sawi tur reng reng ka hre lo, tlan chhuah chu ka duh chiah em ka hre lo bawk. Ka lo ruahman dan a tih mek laiin elevator a rawn inhawng a, Melody pawh chuan a thusawi lai chu a tawp ve nghal bawk. Elevator train Leo leh Gabriel lo chhuak kan hmuh rual chuan Nakinah kan sawi tha leh dawn nia a ti sa sa a, kei pawh chu ka lo bu ve nghat nghat a. Melody hian tlan chhuah duh nih chuan ka hnial thei hauh lo vang. Mahse a awm tho ve. Engtia rei nge Leo salah hian ka tan dawn ka hre lo va, mahse hlauhthawnna emaw ka nei miah lo hi mak ka inti. Thawk ka la halh a, Melody ka tan a hlu ang chiah hian Leo hi ka tan a hlu tlat tawh a ni. Amah hlat tur leh kalsan tur anga ka inngaihtuah hian Ka awm zawnah hian min delhtu ang maiin awm a awm tlat tawh a ni. Melody chu ka en a, kan lam pana Leo lo phei chu ka en leh bawk a. An pahnih hian duh thlang dawn ta ila, tu zawk nge ka thlan ang? Ka rilru chu buai ru hle a, awlsam takin Melody ka thlang thei tlat lo chu mak ka inti. Gabriel chuan Melody chu chhuahpui a, Elevator thleng chu ka thlah a, inhmu leh tura intiamin Melody nen chuan kan invai liam a. Ka hlimna leh rilru buaina hi a inzat vel chiah ang. Elevator hmaah chuan ka ding ta reng a. Engei ngaihtuah a, tiin Leo chu ka beng bulah a rawn phun deuh sup a. Hnung lama train ka kawngah a kut pahnih chuan a rawn kuah nghal bawk. Ka darah a khabe rawn nghatin a thaw chhuak ham ham a. Eng ni love, Melody ka hmuh leh. Eng ni love, Melody ka hmuh leh hi mak ka ti em a, tiin tha tak chuan ka lo chhang a. Lawmthu hrilh min bai inti ve lo maw? Tih pahin ka kawr awm chhanah ka awm chu ṭham deuh salh a, rang takin a kut chu ka lo vuan vat. Leo, ka ti hluai a, ka awm dan chu danglam leh der tawh. Sawi rawh, ka beng bulah chuan a ti deuh hluk a. A lam hawi tur chuan ka insiam rem a, amah hmachhawn zawng chuan dingin a mitah tak chuan ka en ran a, ka khelah chuan vuanin min lo en chhuk ve run a. Engkim vangin ka lawm e, a bik takin Melody nen kan inhmuh leh theih vang hian ka lawm lutuk. Dik tak chuan min zawn hmuhsak tak tak kha ka ring lova, tun thleng pawh hian ka la ka tih mek lai chuan Leo chuan min rawn fawp thut a, ka kawnga kut lehlam a kuahin a lehlamin min pawt hnai deuh salh a, a kut lehlamin ka nghawng a chelh a. Ka Leo min fawh dan chu a dan a dang riau hian ka hria a, tisa zawng taka min fawp a ang lo tihna ka nei bawk. Leo chuan muang dam reh hian min fawp a, chhan let har viau siin chhan let phut titih deuh tho si hian min fawp a, tum tanga min fawh tawh zawng zawng aina nuam ka ti ber hial. Ka taksa dang engmah khawih lo va, min fawhna erawh a duh thawh hle. Ka thluak chhung a luh chilh a, ka thiam ang tawk chuan ka lo fawp let ve a. Leo rilru put hmang dik tak hi ka hre chak tak zet a ni. Rei ngel kan infawh hnu chuan Leo chu a inla hrang a, ka chal leh a chal insik tirin a thaw deuh halh halh a. Kei pawh ka bang chuang lo. Leo chuan eng emaw sawi tum ni awm tak hian a ang deuh zuau a. A tawng hma chiah chuan ka pum a rawn ri deuh rak rak a, Leo bawk chu a nui suk a. Kei pawh ka ril a ṭam, Leo thusawi avang chuan ka nui chhuak hak a, tukṭhuan kan ei bak kha engmah ka la ei lo. Kan chhuk dawn em, kan chhuk dawn, kan chhuak dawn em ni? Leo zawhna min zawh chu ka hre sual a nih ka ring hial. Kan pahnihin maw? Ka ti ha a, Buaina tur awm em ni? a ti deuh hluk a, ka lu ka lo thing ringawt. Buaina te chu awm teuh lo mai, ka phur lutuk ringawt. Inthlak ka tum a, mahse Leo chuan a phal tlat lo. Midang tumah hruai lovin a sport car sen nalh zetah chuan kan inphur chhuak a, a car khalh lai pawh chuan ka mal a vawn loh leh ka kut a vuan reng a, chu chuan min ti hahdam hle. Ka rin loh deuhin Leo chuan restaurant upat hmel ve tawh ang reng deuhah hian min chawlhpui a, a lo nghaktute pawh chuan Leo chuan lo hmel hriat hle bawk. Restaurant chu ka en kual a, a hmun chu changkang lutuk lo mahse a nuam reuh hle a, a sak nan an hmanraw hman te chu a upa tawh hle ang tih ka ring bawk. Leo chuan dawhkan pakhatah min thutpui a, ka rin loh deuhin ka thutna tur chair te chu min pawh chhuah sak thlap bawk. Nupa inhmangaih tak ang mai kan ni. I rin ang a ni chiah lo vem ni? Kan thut fel hnuin Leo chuan a ti a. Chutiang lam pawh ni lo, nangmah zawk hi tiang hmunah i kal duh ka lo ring lo zawk a, ih ka sawi awmzia chu nangni ang mi hausa chuan ka tihna. Ka ti bah nak ringawt. Mi tam tak ngaihdan pawh ni ngei ang, a lo ti ve mai bawk. Ka ril a ṭam tawh em avangin eitur kan chah nghal a, ka pian a hnu lama ka inhnem ber ṭum ala ni hial ang. Leo pawh chuan mak min ti tih ka hria, ka thil ei lai min en char char a, a ei ve awm pawh ka hre lo. Leo ka hriat thin ang lo takin a hmel chu nel awm hle a, tawng tam teh chiam lo mahse hmuh a nuam tak zet. Chutih rual chuan a mit hmingah khawharna ni awm tak ka hmu thei bawk. Dik tak chuan dawr changkang pui pui a kal ai chuan hetiang hmuna kal hi nuam ka ti zawk a. Tuipui leh van kan hmu thei a, chu mai bakah arsi te pawh a thengthaw nuam em em a, ka duh ang chian mipui zi hut hut thawm a awm lo bawk. Van lam ka hawi vauh vauh lai chuan arsi thlawk ka hmu a, ka mit chhingin duhthu ka sam nghal vat. Ka thil tih naupang chhia zet avang chuan Leo chu a nui tih ka hre thei a, mahse pui ka ti lo, ka mit ka men ruala min lo en rengtu ka hmuh avang chuan ka lai lek lek a ni. Tikhan min en reng suh, ka ti hlak a. Leo chu ka rin loh lutukin a kiai deuh suk a. Ka nu nen helai hmunah hian kan kal thin a. A tih chuan amah ka en vat, ani pawn min lo en ve reng. In in ang tak zet, Leo chuan a ti leh. Dawhkana ka kut chu la in a hum vang vang a, a awmdan chu mak ka ti ru hle. Kan kal tawh dawn em ni? a tih chuan ka lo bu nghat a. Eitur man pe tura kal lai chuan kan piah lawka tuipui chu ka thlir vang vang a. A zan lamah hian a mawi zualin ka hria. Leo lo let leh hnu chuan restaurant chu kan chhuahsan a. Tuipui kam hnaia kal ka chak em avangin Leo remti vak lo chung chuan kan kal a. Hmanah chuan heng tuipui kama kal te hi kan chak thei em em a. Movie vela changtunu leh a changtupa te kal te kha nawm hmel kan ti thei hle thin a. Tunah ka ke ngeiin ka rap ve ta a, awi har ka ti tak zet. Tuiah chuan thil nung eng eng emaw hi a awm a, chu chuan a ti lang nalh leh zual. Tui inchhek ri leh tui phone ri chuan hahdamna min pe hial a ni. Ka hnung lamah chuan Leo chu a ding reng a. Eng thil mah sawiin ti ve lo mah sela, ka kiang hnaia lo awm ve hrim hrim pawh hian min ti hahdam hliah hliah. Vau kama ding Leo chu ka melh zeuh a, ka fiam chak tlat pek. Leo, tiin ka au a, min en sa reng a vain a che deuh hrut a. Ka lama kal tura ka hui chuan a rawn kal ve mai bawk. Ka awmna atanga pen hnih vela hla ah a la awm ang tihah tui chuan ka theh vak a. Huhlau ni awm tak hian a tawlh hnung ve deuh dut a. Eng thil a ti deuh hluk bawk. Nui hak hakin Leo chu ka en a, min tina dawn lo tih ka hriat chian em avangin hetia bula awm hi nuam ka ti a ni. I tlawm mai dawn em ni? tih pahin tui chuan ka theh leh Leo chu nui tawp. Lo kal teh tih hluk pahin min man a tum a, rang lutukin ka tlan chhi a, ka khek chul bawk. Tui chunga tlan ka nih vangin tlan chak a har hle a, bakah min um tupa hi a pen hlawk ve hrim hrim a, Min um pha tep tihah chuan Leo ka tlawm, ka tlawm tak tak ka ti chhul a. Ka sawi zawh rual deuh thaw chuan ka kang nghal lawp a. Leo chuan min man betin hmun leh hmunah min han theh ta teh reng a nih kha. Tui atang chuan tui atang chuan huh zawr hnapin ka chhuak a, ka inkuah khawng at bawk. Zonun a rawn ti deuh hluk a, ka chhang duh lo, car lam panin ka kal hmak. A nui ri deuh suk suk thin chu ka hria a. Thinrim vak dawn ila a bul tantu ka ni zawk bawk si. Ka pen lai tawpin ka leh hawi a, Leo nuihza insum hmel chu ka hmu hman. I duh leh nui rawh, ka ti hlar a, ka melh rum hle. Come on! ti deuh hlukin min rawn um phah a, ka banah vuanin, Eng ber khan ngei thin ti rim a? a ti deuh sup a. Khatiang vak vakin hmeichhe an fiam ngai mi? ka lo ti hlar. Ka thusawi avang chuan a nui chhuak nghal hawk hawk. Nui suh. Ka la thinrim a, ka thinrimna hauh lutuk avang chuan kei pawh ka nui a zang reng leh viau tawh. Ka awm dan avanga Leo thinrim miah lo hi mak ka ti bawk. Lo kal teh, tih deuh hluai paina lamah chuan min pawt hnai a, ka chalah fawpin, I lungawi em? a ti deuh sup a, chhang lovin sir lam ka hawi daih. Leo chu nui tih ka hre thei a, engvanga nui reng nge maw nih le? Ka nghawngah dawmin ka biangah rawn fawp a, ka khabe leh ka hnarah a fawh zawm leh nghal zat bawk. Leo kal teh a ninawm tih paina awmah chuan ka nam a, ninawm erawh ka ti tak tak hauh lo. I lungawi hma chu ka fawp dawn che a ti sup a, ka hmuiah chuan a fawp leh nghal buan buan a, a chet dan chu ka rin loh lam daih a ni, mahse nuam ka ti. Ka hmui a fawh mawlh mawlh lai chuan inla hrangin ka hmui chu rawn liah tum ta mai. Leo, ka tlawm ka tlawm a tawk a tawk ka ti chul a, a thil tih tum pawh chu a thulh ve ta hram e. Car lam panin kan inzui phei a, car chhung chu pawn lam ai chuan a lum nuam zawk. Leo chuan ka kut chu rawn laiin a hum lum vang vang a, a tlan chhuah hma chuan a fawp leh zeuh bawk. Hahdam fein ka thu awn diai a, ka thla muang lutuk hi ka hlauthawng hial zawk. Hmui lum thar tharin ka hmui rawn tawh chuan peih loh zetin ka meng chhuak a. Kan thleng tawh nia, Leo thum chhak ka hriat rual chuan ka nui var var a. Thawh ka tum lai takin boruakah ka kang nawlh a. Leo nghawngah chuan nghet zetin ka kuah a. A flat kan thlen chuan shower te kan nei leh te te a. Engkim chu ka rin phak bak piah lam a ni. Leo chuan dan ngai tein ka awm chu a hum leh ran tawh a. A khat tawkin ka hmuiah a fawp reng bawk. Leo bul awm hi chuan hun hi kal zung zung a, awi awm loh khawpin ka hlim thin bawk. Ka ming chhuak diar diar a, Morning, tih deuh sap pahin ka hmuiah chuan a rawn fawp a. Morning, zimar ṭalh ṭalh pah chuan ka lo ti ve bawk a. Ka puan sin lai chu Kevin ka dul a rawn chul hauh hauh va. A thai kual pah riak riak bawk, zawi zetin ka ming chhuak a. Leo hmel ka hmuh chuan ka nui leh nghal var var. Thawhhlima hmuh atan chuan a hmel tha lutuk mah mah a ni. Nizanah min muthilh san daih a, a sawi zawh rualin Leo chu a che deuh vut a, ka chungah rawn innem khalhin puan chuan a inkhuh nghal a. Hnuai lamah tawlh thlain ka bawp panin karah a lu a phum a, thaw chhuak deuh hawkin ka meng nghal kawk a. Leo, ka ti deuh hluai a, ka bawp pahnih chu nawr tumin ka khelah chuan a dawm a, a chet dan chu duhthawh ngei mai. Nawmna chuan min rawn zem leh chiai chiai tawh a, dan pawh ka tum lo, puan chhanah chuan a lu chu ka lo dawm a, awm ngaihna hre lovin ka mawng ka kan ak ak a, ka mutkawr chhungah chuan rawn zen lutin ka awm bawr chu a kut khing khat chuan a rawn ṭham tawn tawn a, Leo tiin ka lo phun chhuak sep sep a, ka ke hmawr te chu mur chhuai chhuai a, ka lungphu rang sauh bawk. Ka awm dan chu Leo chuan a hrethiam a ni che kang chu a rang zetin ka hmeichhiatna chu a liak zawt zawt a, ka ṭe chhuak deuh ṭhat. Leo chuan blanket chu a rawn hlim a, khua var tawh bawk nen ka taksa hmu chiang ta lutuk chu ka zak ru hle. Tikhan min en reng suh, tih hlak pahin ka mutkawr chu pawhthlak ka tum a, Leo chuan a lo phal lo nasa mai. Ka biang chu sa hat hat tawh. Leo lah chuan hmuh hmeih hlau ni awm hrim hian min en reng a, chutah thaw chhuak deuh hawkin, Ka awih theih loh hial zawk zo nun i nalh lutuk a rawn ti chhuak deuh hawk a, ka thin a phu dawt dawt. Leo chu rawn kun hniamin ka hnute khuh tu awm lo chu a rawn hmuam deuh chawt a. A lehlam zawk chu a humin a hne nghal dawk dawk a, a chet dan chuan min ti phur takzet. Dim tein hnuai lamah chuan inzawmna a siam a. A chet dan engkim chu sawisel bo ti ila dik ber ang. Ka taksa chhung chu rawn lum pup a, puan hmerin ka eu ngawng ngawng a, Leo chu ka sirah a rawn let thla tawp a, min kuah nghal hlu hlu bawk. Ka chalah chuan a fawp leh vang vang a. Engtikah mah ka kaltir leh tawh ngai lovang che, a ti deuh sup a, ka lo nui tawp. Shower te kan nei leh a, bathroom ah pawh nupa nun kan hmang leh. Tukthuan ei khamah Leo chuan tih tur a nei vain min chhuahsan a, a chhuah hma ringawt pawhin vawi engzat nge maw min fawh hman ni. Zan rei tur, zan rei tur chuan ka rawn haw hman lovang, ka kawnga kuah chung chuan a ti a. Chhuah chu a chak hmel vak bik loh. Ka awmah rawn khawih leh tum chuan kal tawh rawh tih pahin ka lo tal chhuak vat a, ka nui hak hak reng bawk. Leo erawh a nui tawh lo va, lungawi zan lo hmel a pu bawk, min en vung vung hnuah. Dar riatah ka rawn lam ang che tiin a inher a, elevator a rawn inhawn rual chuan min rawn melh leh kher a, a mitmengah chuan a ngaihtuah chu ka hre theiin ka inhria. Leo chhuak ta chu a reh duk a, ka ngai nghal tak zet. Melody chu ka hmu leh miah lo va, hmu chak viau mai la, ka chau ve deuh bawk nen nileng deuh thuin ka mu a, chau tak ka ni. Zanina Camilla te inhualna ka hak tur Leo chuan a rawn thawn a, tlereuh thenkhat a tel bawk. En mai pawhin a man a tlawm hlawm lo hle ang tih hriat theih a, kawrfual mawi zet bawm atanga phawrh chhuah chuan hlim avangin ka lo au chhuak lo chauh. Kawrfual sen duk nalh zet mai hi ni a, a fual thaw khat viau na a, pian ti lang chiang turin a tight em em bawk. A hmawr atangin a mal thleng chuan a kak chho va, ban sin te nei ve bawk a, hnung lam erawh hnung lam erawh khuh tu tlem hle thung. Kawrfual chu ka thlek a, sexy viau mahse nalh ka ti tak zet. Zanriah ka ei a, Leo awm loh chuan flat hi reh ngawih ngawih thin. Ka thil eina hmun hnawk ka tihfai hnuah min cheitu tur niawm tak hmeichhe pahnihin rawn lang a, ka ring dik chiah bawk. An duh tawkin ka sam leh ka hmai te an khawih a, an uluk bawk a, min chhuah nalh ngei mai. Kan in en vang vang a, ka nghawnga Leo love bites erawh an khuh bo thei ta lo a ni. Tlereuh vel chu ka inbel mawlh mawlh a, boss in inhnuai a nghak che, Vincent an a rawn ti a. Ka hman tep tuin ka chhang vat. Leo chuan nalh min ti ve ngem ka hre lo, mahse mah hmuh chu ka phur tawh tak zet. Ka zam hle bawk, pindan atang chuan ka chhuak a. Vincent chuan engmah sawi lo mahse ka lan dan thar chu tha ti vak bik lo tih ka hria, tha lo a ti vak bik lo tih ka hria. Inhnuai chu kan thleng thla a, Leo leh a thianpa ka thutkhawmna pindanah chuan an lo inbe mawlh mawlh a. Leo'n min hmuh rual chuan chi lek loh hian min en reng a, Leo awm dan avang chuan a thianpa pawh chu a rawn hawi ve vat a, min hmuh rual chuan a nui deuh suk. Leo darah chuan bengin eng emaw hi sawi a, Leo chu a lo ner nung mai. Leo min melh dan hi ka hrethiam lo, nalh min ti vak lo nge min melh rum riau hian ka hria a, a thinrim chin ka hre si lo va. A thianpa nen chuan an rawn inzui phei a, Leo chuan min melh deuh run a, Wow, ka hei dawn che lawm, i chhe lo hle mai. Ka nawm nan rawn thlen rual chuan a thianpa chuan a ti deuh hluai a, Nangni pawhin chhe lo lutuk, ka tih mek laiin Leo chu a lo rum deuh nghut a, Kal tawh rawh, a ti deuh hluk a, nui deuh vur vur chung hian, Ka lo va kal ange, min en chung chuan a ti a, ka lu ka lo bu nghat. Leo chuan min melh run a, lungawi lo na nei emaw tih mai tur a ni. Dik lo awm mi, ka ngaih a that zan tawh lo vang chuan ka ti ta ngawt a, kal ang. Leo chuan a ti deuh hluk a, ka hmaah chuan kalin a pen pawk pawk a, Vincent ka en a, ani lo nui deuh thaw thung. Leo nen back seat ah kan thu a, Vincent an a khalh thung. Leo hma lam en ngul chu ka thlek leh zauh thin a, tih dik lo ka nei nge nei lo ka ngaihtuah nauh nauh. Dik lo awm ami? Ka insuam theih tak ngang lovah chuan ka ti ta nge nge a, ani lo thaw chhuak ham ham. Awm lo, a ti deuh hluk a. Min la be miah lova ka tih chuan a rawn hawi vut a. Ka awm bawr a en vang vang hnuah ka mal lam a en leh a, ka chil ka lo lem khawlh. Umm, ruah sur tlat mai, a fiah lutuk lo mai thei a. I ngaihthlak a hriam deuh pawn helai chu min lo hrethiam hram dawn nia. Leo chu phun hlukin a hawi sawn nghal daih a, a awmdan chu hriatthiam a har tak zet. Ngaihtuah ngah hmel takin hma lam chu melh deuh ngawr a, ka awm a nuam tawh lo tak zet. Party na hmun kan thlen chuan car atangin kan inzui chhuak a, Leo chuan ka kawngah rawn kuahin inchhung lamah min luhpui a, min be lo va, min en lo bawk. Ka kawngah nghet zetin a kuah a, a hmel chu chang deuh run mai. Kan kal pel apiang te chuan min lo be nak nak hlawm a, Leo chuan zah hmel hle bawk. Tumah chu hriat ka nei lo. A tute mai pawh chuan min be tha em em vek a, hmeichhe thenkhat leh Kilkata hmeichhe pakhat lo ding ve reng tih chauh lo chuan, Ni e, Adriana hi chuan min hmuh tir atang khan min ngaina lo tih ka hre tawh a, engvanga min haw em em nge nih erawh ka hre lo. Inhualna hmun chu ka rin phak bak aiin a ropui daih. A hmun a zau mai bakah eitur an chhawp te. A mihring kal reng reng te chu mi changkang tak tak vek an ni tih hmuh theihin a awm. A hran theuh a kil turin dawhkan bial a awm hrang thleh thluah a, dawhkan pakhat zel chu mi 20 vel lenna tur awm zel a ni bawk. Dawhkan pakhat dawhsan lam hnaih deuh bertu lam pan chuan Leo chuan min kalpui a, hetiang mi hausa lutuk kara chet vel hi nuam pawh ka ti zan lo. Kan kal pel apiang te chuan Leo chu zah hmel takin an lo bia a. Lo ti ding tu ngah bawk nen kan thutna hmun tur pawh kan thleng har phian. Leo chu zawn nei ni awm tak hian a hawi kual a, min be lo va, kei pawn ka be lo. Rei vak lo kan thut hnu chuan Leo chu a ding duh deuh hluai a, ding turin min signal ve nghal bawk. Leo hawina lam ken chuan putar pakhat hian kan thutna lam a rawn pan phei mek a. Nu la va lai tak pakhat leh hmeichhia kei aia u hret tur hian an rawn zui ve bawk. Chu mite chu mit tla lek lo hian ka lo en reng a, en reng reng pawhin mi changkang tak an ni tih hriat hliah hliah. Kan bul an rawn thlen chuan Leo nen nui sangin an inchibai a, that leh that loh te an inzawt luam bawk. Hmeichhe pahnih pawh chuan Leo chu an biin an chibai ve bawk a. Leo chuan min inhmelhriat tir ve hnuah nui sang chungin kan inchibai a. An hmeltha dunin an nel awm dun hle. Putar chu Govini a ni a, nupa lam zawk chuan nupui Martina a ni. Martina a ni thung, nula hmel tha zet an rawn hruai tel chu an fanu neih chhun niin a hming chu Elena a ni. Thutnaah chuan kan thu a, Govani chu Leo bul ka thut lohna lamah chuan a thu a, Elena chu ka bulah thuin a sir chiah Martina zawk chu thu thung. An titi kar laka Italian tawng an belh leh zauh zauh thin avangin Eng chi eng an sawi chu ka hrethiam ve chi a lo. Lai zetin an titi hona bulah chuan ka lo thu ngawi ve reng ringawt. Putar chuan Leo hnenah ka hmeltha tih thu te chu a sawi ve luam a, Leo erawh in engtin mah chhang lo. Kei chu awm ve lo ang hmak ka ni a, min hre chang tawh lo ni ber. Leo leh Elina chuan thil eng emaw an sawi a, Elena chu nui leh hak hak thin a, A mitmenga Leo duhna ni awm tak chu ka hmuh sual nge ka hre lo. Thawk ka la hal a. Engvanga ka awm hi nuam lo em em nge maw nih le? Leo chuan Elena chu a en ve reng a. Leo awm dan erawh ka hrethiam lo. Min ngaihven angin a awm tawh lo va, ka awm tih chu a hre ve tawh lo zawk a nih ka ring. Thinrim tur ka ni em tih ka hre lo va, mahse Leo awm dan hian min ti thinrim takzet. Elena en chang apiang hian keimah hian che hi a awm thin a, ka thik niin ka hre chiah bawk si lo. Thaw chhuak halin Leo chu ka en a, ani pawhin min lo en ve chiah bawk. Ka hmel awm dan chuan a ngaih a ti tha chiah lo nge ni, i tha em? a rawn ti deuh sup a. Chhang lovin Leo chu ka en reng, kei hian Leo hi ka duh em ni? A ni lovang, ka ti chhuak sep ringawt. Leo chuan mit ti zim sun hian min en a, ka thil sawi chu hrethiam lo tih ka hria. Elena in Leo biak leh takah chuan Leo chuan ka lak atanga mit la sunin Elena chu en a, kei ka lo thaw chhuak halh thung. An pahnih inkarah hian eng emaw awm zawk nge mawni? Leo pawh chuan min ngaihven zawm tawh lem lo va, chu chuan ka rinhlelhna a ti zual kher mai. Ka kawrfual hak chu ka hmer ngawt ngawt a, ka inseh ruh nasa lutuk chu ka lu hei thei hialin ka hria. Elena nui ri leh tawng ri chu ka bengah khawk rum rum a, thawh thut a tlan chhiat daih mai nia ka duh ni. Dawhkana wine ka ban rual chuan Leo chuan min rawn melh deuh zawk tih ka mit sirin ka hmu thei a, wine ka in a rem ti chiah lo a nih ka ring. Ngai pawimawh duh lovin wine chu ka in a, a lo thlum phian leh nghal. Rei lo tia ka in zo thuai a, wine thlit belh tum a a bur ka ban mek lai chuan Leo chuan ka mal a rawn dawm a, ka phu zawk nghe nghe. Leo chuan wine chu inthlit tawh lo turin min tihna a ni tih ka hria a, mahse lakah hian ka lungawi lo tak zet a, a chhan ber erawh hre lo mai la rawn luih ka chak tlat. Ka rilru ti fimin ka thut dan ka siam tha a, wine pawh chu ka inthlit belh bawk. Leo chuan ka mal chu a hmer leh deuh salh thin a, ka hre lo der ve hmak thung. Inhualna hun serh chun tan a, Leo chu thusawi tura ko ni vangin dawhsan lamah chuan a chho va, Camilla bula Leo thianpa thu ka hmuh chuan mak ka ti ang reng hle. Thupuiin Jacob Anderson tia puan hnuah Leo thianpa chu hlim zeta din chhuah rualin Camilla chu ka ve en ve a, kei ang thovin mak a ti tih hmel a lang thei. Jacob Anderson chu Leo thianpa lek khi maw? Camilla hming an rawn lam ri leh a, ani pawh thutna atanga dingin a nui deuh sang a, mahse Camilla chu han nui ve bawk mahsela a hlim hlawl lo tih hmuh theih. Mi tam zawk hi chuan an hmu thiam kherin ka ring lo. Thupuangtu chuan Leo chu mic a pe a. Ladies and gentlemen, lo kal khawm zawng zawng te, in zavai chungah lawmthu ka sawi tak meuh meuh va. Zanin hi ka unau nu neih chhun, Camilla Ritchie leh ka thian tha ber, Jacob Anderson te inhual zan a ni a. Leo thusawi lai chu ka lo en reng a, he mihring hi pa tak zet a ni. Tech-in Mobile Repairing Training Centre, Mobile zirna hmunpui, iPhone leh Android siam dan kan zirtir a. Phone flash mai bakah unlock dan thlengin kan zirtir vek. Kan hnena zir chhuak te chu Government Approved Certificate kan pe vek bawk. Eizawnna tlaka phone siam thiam i duh chuan Tech-in Mobile Repairing Training Centre ah hian rawn zir ve rawh le.